ole tun tuma chuan thil hmuh nom tak tak te kan tar nang vele don ani mishing tak samanga music siam rhythmic thiam tak ten mishing tak samanga rimoyan siam hi ilam hu ngai lo tur thil ani chuti rualin anui zathlakin mit ala bok dula ben thiam tami drummers pathum te hian body music chungchanga chuan ton hriat anlo nei nual to bianga ben manga rimoi siam hi anat view don lain na ti hmelang po apulo thung hei hi thil hlom le mitla tak chu ane South China a construction crane lian takin a car ati chia sak vek nuin driver hi aladam chuak thei hetia crane in a car adel nu hian driver chu car chunga tang hian alo chuak le pavanei tak chu avani em an report dan chuan crane hian balance a hlowa ti hian atluta ane Brazil rama helicopter in thing he helicopter hi achet dan tur bakin achetlat Brazil rama helicopter hi ain thin na sat ema wangin amale ma hi ain thing chevek ane he hi rescue helicopter ania chuti lain ama po hi ain chan chu zo lo chu ni hi vani thlak takin hliam na tak tur anom lo hlau social media an soifi danin helicopter hi hetianga aum chan hi chu ground resonance phenomenon atum na lein a khoklet na wanga thleng angin soi ania achang chuan helicopter then khata hetiang thil hi a thleng thin ane kiteboarding hamback wheel asu hepa hi tuifin riata kiteboarding ani mek lain le nuam ti taka om lai hian rin lo dewin hamback wheel hi asua he anin to chil na hian hepa hi a thong tak zet athil ton hi adang dai view mai nima sela vani thlak takin thil thalo tak ero a thleng lo tire pakhat manga tlan two wheeler ke pakhat manga tlan hi ilo mu ve to mai thei mase hi chu aropui dang lambi Pakistan rama highway pakhata roller pakhat bike ke malam omlova atlan lai chu camera manga lakfu ane mi zongzong tan hetiang thil ti hi thil ol sam tak ani lem lowang hetiang thil ti tur hi chuan mi huai sen le poisak nei vak lo ni te angai ve bokang hetiang nga tlan hi anom mel view lain a hlom hle bokang epic save even longer sa bolman hi video win lak ni lo ta se mi tu man an oi ngai lovang player hian bowling reporter fu tur chu alo chan hima hei hi thil man theilo top tur ane he player hian an field chunga hian thil hria theina thatak ane ni ngei tur ane he thil thleng hi a hmuh nom rualin aro pui danglam tak zet sakei bak nei nim e he clip yen zo nu hi chuan I oi ve nge ka ring sahel e chi ni thoma se sakei then khatte hi chu an pum anom sam lo chuan nim hi an e mai thren ane alan danin sakei bak nei po hian vegetarian ni chu a hre lem lo hei hian ari zong po ati tlak niam nge a be sei om van sanga mut hemi te nu pa hi wana an mut tum hian mel engmuza ta hla an kal mi puite chu adventure nei torin khwalzin te tlo thin tourist destination a an kal thin tlang puya nima sela hemi te pani ero hi chu andang lambi khle anum na lam sonan tum na lama tathapal tang se ala om ve viwang he thalak danglam takhi fountain top chin nei lova leinhoi tanga tuinna lo chik chuak ania India chuan official te hian an khobul loka luya chuan pipe mel engmoza ta thui chu da in tui har satna chu phushu kan tuma ti chuan tui hi an chen na hom chunga chuan laklu anita ane parking boat he police officer hi a om anuam deuh ni ngei tur ane anna azo fel nuin police hian tik danglam deuh mai chu atita
he thil thleng danglam deuh mai hi Malaysia rama lak ania police longkhal tu chuan long chu tuipui kama dangdai takina park ani mipuite chuan video hi munom anti hlea internet a chuan alar ta hle boka driver chet dan chu an fak tak zet ani nopang lume sak avoi khatna tan luan me sak tumin hemi panau pang du tak hi anui na satak zet helu me na khol hian ati zani nge tur ani thilmak ve tak chu ani shim achan chu nopang te hi an lu an me sak voi khat na tura hian an trap tlang pui thren he nopang ve thung hi chuan nuam ati hlea midang te ti hlim chu nuam ati tak zet windstorm Ivar klipui chuan Norway ko thler chu anwaya mipui ten Christmas bazaratan Elson an pannalama imuang hian nula hi akun hiama khichak tak langa chuan din hnia tuma mase malam pan chuan akal theingang lo ane mipui te chu ko thlera hian an tang na sa hlea achan chu bus le long te chu chet son an phal lo wang ane chuti lain police hian kongkan tur chu alo pui ve mek bok sai lemjiak thiam sain ama lem nge lekha ajigang ti hi ilongai to ve to ngaiem karing chi alo Thailand sai pakhat chu lekha a lemjiak to ra ti ania hei hi thilro pui tak ane atan chuan hetiang lemjiak thiam tur hi chuan be na sat ve view angayang hetiang lemajiak thiam hi thilmak tak chu ane zo te lei po chu sak ilei iti chuak lai zo te hian amu to mai theya ma se heba ve thung hi chuan zo te hi alei apo chu sak thung heba hian zo te mu hi lai chu alei hi apo chu sak vek the chuti lain zo te hian angai na a shelo hle alei chu ponlama ti hian a chuak ta pur mai ane hei hi thilmak ve tak chu ane hetiang hian izo te vul lai kha ilo ti ve to em komen lama milo shetir ve donia sava poisaru sava pakhat Frederick chu api hne na tangin dollar somni arulai chu man ane sava hian dollar somni chu parsa tangin ala chuka thloson dai chu tum ane nima sela athil tum chu athi thlo thlinglo Frederick ang hi ran and call chuan team for angai hil don ane Give me my money back. driver muthu he driver hi highway ya high speed in Tesla kara tlan lain amuthu lai chu lakfu ane an soidanin hei hi an voi khat mu na chau ani lo le ngal voi engemaw za chu mu alo ni der to video hi internet ta andar tak chiam nuin mi te ngai ven a lo hle a vane thlang takin accident atok lo hlo ane no pang vane mi panau pang pakhat chu building floor song masang tukvera anding lai chu building dang atangin mo ania building tukver tang hian alo chuak mai chau ni lovin ake te chu ati pheya mun hlom taka chuan ai fiam ane hemi panau pang hi tukver tang chuan kal chuakin chordo a chuan dinga noilam chu a en thla ane achunga thilrap thlak ta thleng lo hi awan nei takset magical power bus stop Thailand station clay roll me chele mi pahawin kara boina achu tumin clay roll pakhat chuan athil ti theina chu mi te mit muwa atilang ti chuan roll thar pakhat chu alam hnaya alokal vele clay roll hian aban chu alam hoi chuan alek pheya roll thar mi pa hi bus banga chuan vom ang main aleng lopa ti chuan midang chunga po athleng chun zom ve ngal kei rol hian mak ati tak zeta a thong em bok lam khat leka athil ti chu a hethiam lo hle hetiang hi movie sa chuan kan mu thina nga hetami hi chu hriat thiam a har view thungang hei hi atak nge alem nia irin vele ole tuntumatan chuan khati zong khani ye video hi like lo pe vela
channel hi subscribe thok turin kanin some